Ole với chú hi dâu te sau tân ya kan om nei tian hau hu kha la turin ang kala ni kan mu ang hian hau hu khi chung koi nan lo oma ti hian in atangin tuk ver kom thlang lok an ne khu khu nami khu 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 anu apui nau pom mani nau pom nau te khu ala lian vak lo nau khu mo chuan he ta hian pa adum hau khi apa hi adum man nia an chala hian tikon avar hian om pheya pa pahnih le anu pakhat ania ano te khu an tet la hianin anu le pa hin hriat hran thei lo nge mani ano te pa khu buang thur anu ni tura ngai rengota chung ko hian an oma ti son lai mun hi zo te sau ania thenzo la tanga hlavak lo chuan hau khi tun lai a hian an thera tlan tuai ram hi tian an ron tlan deuh tot zela chhuna pon om zinga po ti hian an ngam em em mai ngau hi khoi an ni lawa khotlakin tian an hum hala khoi am phal lawan ngam em em a ti tu hei khoya lo per ti vel ka tum wang hin om lawa ti hian an mani tatlatin an ram tlalai tian khobul hnaya hian an rong kal renga tlan tur om lo pa hian rong kal thau en tia hei a khoni tu te hian ti hian tlan tur hi tuai ram hi an dua ten an ron om deuh chaw ta tun lai hian ma sei hi ara arem chonin hmun danga te pawh tlan tur an zong ka renga tian a chhung koin an om ve a so ei mol mol mai sahuana kher en angai lo heti ang sahuan lo atia ram hnoi pa ngai an du tha lam tle an chetla hi mu nom zoka hau hu kho hi tian a chhung ko hian oma nu pa ang hian an chan chin hi tiangin e a zirmi te kan lo ni ve si lo duangin an hreve tak tak lawa tian a mu nom e ma so thing hi chun thiam ani son an ngam la tuka he ngau hi ti hian ti na tum lawa hetia han eng lo to pi chon ram sa pa yan lo hreve khop ma he tiang kan en thupa tuk vera tangin kom thlanga hian tian an ngam e maten te son an tlan char char ai ngau hi tuiram hi tun ang classic lai deuh anga hian an min tlang puya te hi tian a min ti vela piang hian rong kala a hu ki a min lo pon kom thlang lok lok a te hianin an ron kal ve fo mai an tia heng hi an ngam hle ni tian hum hal zele la nakina kho chhunga te pawh ron lut che hau kho chu poyan khoi lawa hon thlai ti vel pawh an ron ti chhe vak lo awang hian an hmuh nawm em ani tian heng hi ara rem chuan an om son leh tawh mai ang ka ring ase tia rei lo te kom thlang lok an rong kal ngam hrim hrim pawh hi an hmuh nawma en hin nuam ani an ram tlalai ram tla pawh ni lo hinga chu huan tlalai ani huan tla tian bungbu tuai ram ti deuh kher a then chuan a ra hi a lian lawa sin te te khawm hma ai a lian si a bawr hian a lerah sawn a awma nin zo khawp mai saw saw a nu a pui naupawm kha ania a awmah sawn a bet trai saw sawn an ei mial mai saw a naute chu mu them aw saw a ron ban chho ve a var thur saw a nu tur nge pa tur an tet lai hian an buang vek nge pa hin dum ngal hriat mek lawa hi a no saw la no ala up lawang tun
sang ni som ni pali thatop lampang kha ni karing ve ringot me rin ai an thang chak lawang karing oma be le trai to me tisan tian chuna zing tang te ro ta tian chuna he tian anom chil tapat ku nga hen du hunan en du hunan sama ngan an kal hlavak ngai lo ti ti chuan heng ho kho hi nakina ra tlan zo hianin mundanga nga chungai mon lu le mi chu kare son en ri photila tlan por ve to khopang chu camera thatok ne na han cover vel chu chak om viawa ma se kan nei si lova phone in ti son cover ani